Welcome to PC Shah's channel. Vawmdelh Ram Part 3 by the CCK. Mam boy nu kanin nei kha engtikum nge kha kawan chiang tamai lo em tin pusha nga chuan anu pui pikungi chu zota pikungi chuan sang kha zakwa somsari pani kum top lamani kha in leng te te kha chu anna piang te lo mai o khur de lak lak hian ati a eng mo shiat be sei tak hian chu chunga tinge kalo ti thuaya ka thun nai sau boka pusha nga bok chuan sang kha zakwa somsari pathum kuma khan Vawmdelh Ramah son lo nein thloma ka siama savel pon la tam hle a rap chungkila silai ka da khi munga ati chuan ka en wata perek hlui to taka hian tukuli silai hi lo in banga an mangai to lo ti hriat hle a chol deta meizuk siam pa chuan a soizom le ta a ka silai hian sa po min bar ngun mal viawa ati lai chuan a thu soi chu pot chatin tinge chumi kuma chuan ton hriatin em ni tin kalo zot le wata o ne ati chuan ani mo min hril thengem nangni chuan in sachi lo mai theya YouTube channel pakhata hian ton hriat sang te hi ti chhuah thin ani a chuta ti chhuah tan chuan zia ka du'a ka han ti a eng tak niang mo tin a thu soi hun chu ka ngai chang renga chuta o han thian khara ole ani le kan soyanga uluk takin lo ngai thladon nia o ati hian a soitani ipikung inen kanin nei kum hian Vawmdelh kham chung mual rem lai soka wata thloma siam an la om ngai lo boka aram po chang tha khop mai ipanga ka te po hian thloman la siam lowa mawa te chuan RCA ka kai that to hlomani ti chuan sang kha zakwa somsari palikuma chuan lo chu ka hala mangte ka kho zo ta boka chome turawang e mai ti in ruizi khepa savazan riak chang tur chuan kham hnuaya tui kho thlak na thlang dewa khon ka kalta a chuti hun lai chuan kham hnuaya pu khi tu manan la lu chho lowaniang pu ka om ti po ka hrelem lo kham pia deuh mual rem laia chuan kham hel na tur kong te sial thla zelin kham hnuai chu ka po a aruam deuh wange boruak chu vot right mai ti chuan ruizik chu ka zong tanna min la kal ngai lo boka ruizik po tamphian ani nakina chuan ruizik kheri hi lelam muala chuan ka hria an sat rile chor zela tunge mokal vele ti in ka uk sak lem lova ruizik chu ka khe chunzom le mola ka hoi chuak ka khwa chu tlai mel to viawa ka sanam hai po to tak chun we fai nok in ka enna chonulam dar ni le mini somnga pariat chialo ni ala tlai lem lo hi tin ruizik chu ka zon chunzom zela ka pia muala midangkal ve po chuan thoman nei deuh renga ani naw le lung zela ka ngai sak lem lo wange anin ko na ming chu ka hre chiang thei der lo mai tu tenge mon le tin ka han ku kra ya ma se tu man min chon lem lo achang le no pang tong thom ni om tak te chu ka hrele thina helai ram hnoi pil rila tinge mo no pang ten hruai le tu tenge niang le ka tinwa nuwa ngai thalo na emem po kala nei hran lo ani nakina chuan lungpui chunga ka hruizi khe sa te chu da in zanriak sawa chan chu karil ru ka thingmun savaria du na tur zong ka kal zela kalo ngai tu lo wange a ma ka thil hriat kha ka hrele tatlat mai min lo zui zel ni main ka hria chumi te chu thoman chu reng chuan engma ka kap mi alwang ti in ka thin rim ru hle chutia ka ngai tu na wa ve lai chuan ka thlang maya hian savakai thom ka hreta a kai na zon chu ka chin chi ara na nakin dewa chuan thliwot vur hi lo tho a ka omna ruam boka khoilama boruak lum ma tholowang ti in ka thungoi renga chuta le ka hruizik da na lama khan thom ka hreta a seri muara ka ngai thla chuta thil ka hre chuak zoka ka hruizik khe sa kha e ni nge yang sapui ni ka ring thlum mi bok thom dim fashion chuan ka ve phei them ma si de ta ka chun chia chu ka van phu chiang kher em mihring pian zia ni si ma se mihring ani si lo mulhro taka neya amit chu sen ruma akare zau em ma
mei toy te buk zet mai nei bok aka chuan ka hrui zik khe sa chu lo muam trun mai a ka tirila min fana ka khur dar mai si de chuan ka chhun renga min en kar boka a chilte chu akam sira chuan avar phuan suak mai chu ta le a phezoka katlungal noka katluk na lama si de chuan lungka vovaka a thim zui mak le ngal ka laulu tuk chu tre vak katuma ma se ka o chuak theimi lo nia ka mai chu le ya ka phum tlata ka bulvel chu ka dap ruai boka silai chu ka dap fu ta hlau maya hoipo hoi chuak lem lovin ka ma zon chu ka popa are mak maya leishik sham tak ngial po hriat tur om zui lo muang chang ka hoi chuak ka a thim ro pui mai boxi ka mei tal chu la chuakin ka tal enga a thlang dewa chuan ka si de chu ka zuk mu a bei sei nei lo takin ka met tol deta si de chu eng le thei hlawa ruizik da na ka wa chhun chu mak tak main engma ka mu to lo ma se ruizik chu lo dar noi thung chu ta ka chak kham noi vel chu ning ka ria chu ta tang chuan thom ka hre zui le a ka phuzok mai lungatlari era ari dupa atop zui maka rang takin ka in hervata si de chuan ka chhun kual pop popa ma seng ma ka mulo ka khurna sa to lutuk chu ka ding sai lok mai ani te me re takiana re zui vonga ngoi reng ka din reng lai chuan engemoni hian min vel thuak ka ding khong renga ka cheson thei hau lo mai nakina chuan ka minga min kori ka hreta inaw thom ka hriat na muala tang ngei khan ani chan ka tum chu ka kha chi tlata ka tong thei hau lo si de chuan ka chhun zui nga la thingbuk che lui ka hmu a kukri ka hrezom ngal bok mun sang atang chuan anong kuk ta sup maya in bemol mol thom la bolo ka manga ang to tak zeta vot ti si lo hian ka chungril chu khuru dar ka ti thei nei lo chu ka thun nok ka chuta thang khok rum kho paringin kham lama chuan tre thom ka hria a chang le nui boka ka hoi chowa ka ding wata enge ka hriat po ka hrelo kham lam pan chuan man mo takin ka chowa ngai tu nei lem lova ka kallai chuan enge mani hian min chu her soka ka tre ngal thot nge ka khom mu fi lo ngal vekin ka hria ka bula hian ding ve dang anom tlating ka hria ka mu thei der si lo chaklama tang bok chuan minong kole tarai maya chu zet jong hria tawan nuam lo kher em a o trialin thum ma chulai ka omna ruam chu thang khok chuak vekin ka hria a chang le lusun lung chetak tapri ning ka hria ka ip choya ka tha khur lok ka thlana sa to bok nen ka chala chuan ka thlan lo luang thla in ka mita luang lutin ka mit chu thip lu tuka mai mi ching chung ka noi ngal nok ka kaming chuak le chia chu ka van petek na sa takem si de chuan ka chhun wata ka phun sal tuk phili boideu chung hian tungei ni ka ti khur lok ka min nung chon hian a ding ran mai chuta fia fel fai tak mai hian horo aron ti thum du ta o ka hodon min ti boi to su ka ho nga lang ka ti khur laka nongkal to sung che atia au waka ka benga lua ka beng kiu vong awang chuan mai mi ching chung ka beng chu ka hup wata anu dewa chuan ka hoi chuak ka mak tak main engma ka mule to lo ma se min vel thuak tun om reng loi si chutia mang ang taka ka om lai chuan in au thom ka hriat na mual lama tang khan no pang tong ri ni om tak hi ka hrele anui le thina anu dewa re le maka hriat le bei sei takin ka thlir phei renga ma se engma ka hre lo ti chuan man mo takin ka kal chowa ka mong te chu za chuain ka hria ti chuan kham ka hel thlak na mual chu ka thleng chowa eng tho ma ka hre ta lo chuan min ti hlau zuale moti mai tur hian ka hoi ngun khop mai kal chaka harna samai si a ka van hlau tak thok le khata mau na chu ri suwa ka ding chata si de chuan ka chhuna mau che lai chu ka mu engin nge ti che ka mu lo ka pian tira ta ka hun ton to a chuan sheom ka van ti ber mai ka hlau lu tuk chuan silai chu ka rin ka ta pop maya
ka fu ka nei ni ngei turani le a ron tla thum do tina sapatala chuta thanglam zong in alum thla chiama ariat thlanok nok bok ka hrui zik da na vel thleng thlain ka hria chuta si halan u chu hi ka te ber au ta vak maya chu vele man mo takin ka kal chhole a karin lok sa nge ani thom chu miron chhole tatlat mai le kham ka hel chuak trep tia chuan ka malam atang hi miron sut hlu top maya thanglama ka lum thla zuya ma seram changti taka mau tak kum tereu te chang thai mem si hi ding thlan wala thui ka lum lo si de chu ka hum he ma wangin ka thlau lova ka silai ro ka to lo ka silai chu zon po tum lem lovin kham ko lam chu ka pan le a har sa takin ka chuang chuak ta a ka lom nu tuk chu ka tra nui hok thei hialani ka thlam lam panin tai tla don na chaking kalim chho ngal puata nakina chuan kangwar ka thlenga ka thlam chu si de tin ka chuna ka thlam kong khar chu tlem te hian lo in nor ka wa ka ding chot mai kham noi lama la chuan thoman nei reng mai bok si nen ka ding rei ngam lo tiru takin thlam chu ka pana ka thleng trep tia chuan thlam chunga chuan in beru ser ka hreta achang le chem the mi chemri ka hrele thin bok nakina chuan dim te in thlam lei ka puya chuan ka kal chho thema chuti lai te po chuan thom neu hriat tura la om reng chuta chempui phorin tunge ti pa in thlam kong khar chu ka nor tol shrok ka tum lu zui nga la ka hrilawan hai takem tuma mu turan lo om ho lo mai nia engemotal mu tumin ka zong kwal ruaya ma se ka beidong anakin dewa chuan thlam pia wa lo muala tang chuan thom ka hrele ta a vomang an ti ni bering ka hria an thian teng ko ni om tak hian ang kuk le thin bok ka thlam chung ron ridot chuan min ti har zoking ka hria ka phuchiang lutuk chuan ka chempui ka thlawa rang takin ka chhar le nga la ria chhuah ka nei engemaw eng siam angai ni tin thlam hnuai ka mau da chu ka pot chuak ka har salo takin mei chu ka che me nga chutia mei ka chem hnu po chuan min kian san ozong lo mai an ngam pa sawi moti mai tur hian aina sain mun ranga chuan thoman chhuah renga achang le thlam chung chu ri le dot thin bok om ngai na ka hreto lova ka che buai vek to ka hlau tak zetani thom la chu lo nai le thina achang le thlam kot maya chuan anin beru sar zel bok kur lok chungin ngai thlak du lo sate mai la ka ngai thalo thei si lo ka beng ka hupla in a chiang tul emoti mai turani ekhai he tiang chuan riangam chi ni don lo ti in thomom lo lai chu in thlam hnuai dap chu la chuakin lian to ka telin ka chikaya mei cher le si de nen chuan ho ka tum ta a thlam ka chhuah san chia tia chuan thlam chunga chuan thom ka hrele ta thlam chuata chuan engemoni hi tla chora chu vele thum me na phun ngal bulbula wa lo muala tang chuan anong kuk ta sup mai le kamei cher te chu anon chemit le trep thina chet ngai na ka hre to lo nakina chuan thil hriat chhuah nei ni om takin kamei cher chu ka the thlalokka ka si de chu ti engin ve kong lama chuan chak em ka tlan ngal wata engemaw chen chu min zui tun oming ka hria a ma se ka hoile du lova ti chuan tlan hlirin in chu ka thleng ta ni in ka thlen nu hian rei fe chu ka dam lo nge a lova hian ka dam that nu a po rei tak chung chu ka fe ngam lo nge ti na sayani chutia soilai te po chuan amit meng chu ka lo en kara amit meng chu ka chiar thiam mol lo nei menin ameng ni bering ka hria Atopta